ole hei wain chu kan jin pa in tuiri ni luya sanga lian deuh deuh mai lo ma hei an lo en thup mai hei an lo tam khop mai hei kami ma po hian an en trewa ka ko var lo mai po hei an tam khop mai tuna po hian hei khulai lui ku tuiri ni lui ania sai tual district ania tuiri ni hei tuiri ni le ania hei mi pui pon tam khop mai khu sanga amu thei tana asang ang reng khop maya sanga khu alian em a mu tur te ro te angin an lang ma se an lian ani mit chuan khu khulai mi te pawh khun lian lut tuk ani khu lang ho pawh khu pathum an nia an lian khop mai ka en chiang zel ang anakina hei sumo te pawh no kal zela hei hi tuiri ni lei kha ni Saitual district ami khu ung ho khu sanga lo in lar chun nia anway apo khon om chuk mai ni amai ro chu on mu mai thei lawa camera te chuan mit long chuan hu ta thuk lama te gon khu hulai te pokho dum om khu tiang khuan a sen lo khu mu tur khun om nual mai ni an lian ni khungo khu keji thum chun ting thang an lian kan lak na hi ka soi tong khan a hla ka ti kha lei chunga tang dei khan kan la ni so thilan lo ei por to ni kan ringa khu thilan mom thak po khon an ei du vak lo ni an ril tam lai phei chuan an tam don ti kha riat reng mai ni tuya khu chuan tai lama kan lak an ril la tram vak lo ti hriat thilan mom thak po khon an lo tlan vak lo ni an tleng ngai khon tleng renga jingkar ve an ril tam tak tak lai vel chuan an tam don ti kha hriat mai ni a lui pawh hi hei a thuk hmel ang reng khawp mai a le atang kan en hian fit som pahnih vel chu ni mai lo mo le te ka tia hei tuiri ni lui kha ni ta hei hi a lei kha ni ta hei mi pon om nual an achina kan lak ang khan hei naupang te pawh an lo en a lai luya sanga khu an hum hal nge ni an tam khop mai khu khulai taka mi khu a dum nul khu a lian khop mai khu khu lai mi khu kan hmu thei me nga a dum nul khu lian khop mai a eng sanga nge o niang ka te khu a lian lut tukani khu a hmuna phei chuna lian do ani a chet ngai om ngai khun om renga a che mang bok si lo eng sanga nge o niang ma khu a lian thok khat ani khu kalak na ya sang ka ti to kha ngai lui hian hum halamun ne o oi me ho hian ti hei signboard te pon tara an hum halani ka ring hai sanga tin lian tha e mai hulai mi phei khu chu lian a lian na tukani muna phei chuan khu thi dan vom tha then chuan khu an lo tlana amai ro chu a zong kha chu ei kan camera pona lang seng lo a hnuai ali thuk lai a khon an om cheuh mai ni hei heng thei chu lang sar hon ni mai a chu mai lo camera lak thei lo tam tak an mai tuna mi pawh khu keji thum chun ni tha don ani helai a dum nul pawh khu la renga hei sanga khu en chiang to chuan khun tam an om ven an lang le nual to khu khulai te khu te reuh te khu phone camera atanga lak kha ni mai a camera fi apa ngai phei chuan nei la sanga tam dan tur hi helai a sira dum ron te khu la renga khu chu nga king te pawh ni mai the ni nga vok ang chi nga king hi tuiri ni luya hin an hmun ti tlat mai a nga vok ang deuh chi hi nia nga king hi a dum runa sanga hi a he em a eina sem em ani nga king hi helai mi hei nga king ani mai lo mo le o ka ti khu hei nga king hi chu an che vak lawan thi an bo na ngai hian bok runa sanga hi an chaw ber ani wang hian sanga no te hin eina sa chu ban chuan lui vela pawh hian om hin duh vak lo thin ani ne nu sanga hum hal duh mi tan chuan sanga hin eina sa em mai ni nga king hian hei lai hi a kam kha ni mai tha sanga chun tam ti hi hriat reng mai ni a lui hi zawa a lui tak hi zawa na kina tuilo lian ta se sanga te hi mun danga a in suan thlang em ti kha zona ani reng mai do na ni
ka channel te mino like ka mino subscribe ja turang ka nge na cheu